BC zanga hun lai bor vel khan Greek khopui de chu an thang duang hle maya Mediterranean tuipui bor vela ram op an nei no lawangin sum no na kalkong ta chu an thun huaya oma hi an mason chakna chan pakhatani nima sela an chawlo walan tong tatlat mai Persian lal ram chu achak tul mai sia Middle East le Africa ram tam zok chu tuma chawro lovin an op ani Asian Minor tuna Turkey ram bor vela Greek ram op titan hando chi zia zang an ni lo wangin an ti theiom chun chu Persian lal dere chat nena chia chun lu ni Asia khomol puya Greek ho ram op lak hi Persian hoina an thungai na pum hlum nei an tum na konga peng poimo takania Byzantium lal ram an tukdol nuwa phei chuan Black Sea bor vela sum no na kong ta chu an thun wayanda Phoenician sumdong ta chu du sak bik an ni Phoenician te hi Greek ho ne na sumdon ton na konga in hir ho sa rengan ni boka wangin Greek mi te an lom lo hle ni Greek khopui zinga ho saber pol melita chuan an tur bik hlea hei hi an sumdon na le sum lak lu na tam zok tuipui kal tlanga sumdon na ania wangani Persian ho che dan le Greek khopui te an threk tum dan theranin Militas le Isailes ta chuan in Greek khopui dang te puinan dila Tranpui dil na an kauna chang tam lo ma se Greek khopui te zinga thil ti theiber te zinga mi ai then suan an pui tur thu an soi thunga Indo long an nei zong zat ve zet chuan tir chuak ta Persian lal ram hun pui zinga mi Sardis khopui chu an panding ngalani Sardis khopui chu an rok ne hlea hei hi du tok lowin an hal chimit vekani lal dere sa chon he helna tukdol tur hian sipai thanem tak chu kau khom wat maya indo long zaruk chuang zet nen helna in tron na khopui militas an pan ngalani leilama po an ram hlotela letin Persian sipai te po an buai hlea militas thlendon naya le thliar kara Greek sipai te nan lo changani anni po hian indo long zathum le samnga bor velan naya Nima sila indo thiam chung chuang nia wangin Persian ho tan zuam ngat chian ni lo Persian te hian an chan a thazok ti hrema se thi sen chua indo chu an hre ru hle thunga an indo long tam tak an chan ve tho do na wangin pumpel hraman do ni indo ro pumpel thei ani tlat lo chan chezok ma ne sen nam huai sen Greek te chu a chem sa zok an tang ta che tum dan uluk takin an duang ti hriata an long nei angang ta chu man tang ka yan tum hlea anima sila an chu tel lawero phatsan an don ti hi ni indo an tan nu loka Greek long zinga samruk lai mai samos clear kara tanga local ta chon an plan chet sana Persian ho ne na roka inrem na an lo nei lok wangani samos mi te hi Persian lalram chuan Sardis baina khan telve ma se angai dam dona hai me baka hian sumdon na konga du sak an ni bok dona ni samos long te an tlan che bok sinen Greek indo long dang ta chu an che buai ta a olsam ta ka ne thei an ni ti hrein tlan chet ve mai chu an ta na him berani anin bai tak tak nu chuan Persian in long pathum an nein Greek ho ta chon in long pakhat lek nei angan ni a an ral do dan tur zir lok ta chon omzia anei theilawa an long ta chu olsam ta ka ne an ni athena zong in an khopui an pan thei shama helna chu ne so taka me mi ni chutia tuipui lama ro relna an chanta kha chuan Greek khopui dang te bai chu Persian te thil tum hasak berani laldere sa chuan in Melitas khopui tan thremna tak achua an khopui chu hal sakan nia ami cheng te tha an ni ba ka salatan Babylon na shroyan ni Persian te hian in aise khomol puya an ram hlo ta chu an la let le veka lal dere sa thin rim nero me mi mai thei ani tlat lo ni khovelin lal ram a mu to zinga chak ber mai le helna tan tu ta chu noi chimi veka du ni aise lama an lal ram laka hel tu te tuk dol thei ma se lal dere san an ma ni laka hel te pui tu ai then sa su omtir mai mai atum lo na sam hlea dere sa hian ai then sa bai hi atum hle ni atheng hil mai lo turin achi a lo da chu zanri an pek rula hriat non tir turin thu a pe hiala kapu athenians te kha theng hil su tin
Persian lal daire sa chuan sipai thanem tak tho chho puin anin do long mang chuan Athens panin an chuak ta an zinga hian Athens op thin tu hi piasa chu atel ve a hi piasa hi mi pui thlan sarkar chuan Athens atangin an ngat chuak ani Persian ten Greece an hne theini chuan hi piasa hian op le dona nima sila Persian lal laka arinom turania hai me baka hian chia apeturani hetianga inrem na isa hian hi piasa chuan Persian te chu marathon clear kar bula phaizol mun na pan puya hi Athens ko pui bul lokani Persian hawan lo nai to ti hriatin Athens chuan in Sparta puina deal turin Fedipiti sa chu tira Spartan ho chuan karnia hun pui an man me ka fangin Athens pui turin ni som nuwa bak sipayan tir thailo tur thu an lo hrilani General Miltias sa hoin Greek sipai singkhat bor vel chuan marathon phaizol mun chu panin heta hian tlang pong chunga hunan khuara Persian sipai singa chuang zet te chu helai munatang hian chiang takin an mu thei bokani Indo tak tak ero atheng mai lawa achan chu sipai nei tlem zok mani se Greek sipai te mun hi du thu sam ti theinia hai mai baka hian Spartan te puina an bai sei me kani Persian te chuan Athens op thin tu hi piasa an zinga til tin thriata wangin alakalarin Greek sipai te zinga an an bai seya nima silan ho lo ni Spartan ho po muturan big no atopa chuan Persian te chuan an sipai te chu tension an rel ta a sipai sing hi chuang zet chu in do long hmang chuan an chuak le ta a an singa hian in do na tual zola thabik sakor chung chuang sipai ten tela an ni hian Athens ko pui an pananga abak sipai sing thum bor vel la cham bang ta chuan Greek sipai te an bai don ani Athens lama hian sipai anom to lawa mai chele no pangbaka kumlama upa te chian omani an mai che de chon an pathian nu in do thiam athena le chakna pe thin tu an pathian nu nik laka an tong trai hloma Persian te laka an sipai ten hloma ne chuan mani nun na latura thu pe kan ne Athenians te hedin mun khir angreng taka an dinga Persian sipai tam tak zat ve deuh thoin Athens lampan ma se achamba nga te po Athenian sipai te ain ale thum zetin an la tam zo kani Nimasalan General Miltiades san Persian sakor chung chuang sipai te anom lauti a hria chuan nena chan theina hun tha nei don in hria an omna rem tak chu rem changa la in a mel ma sipai te inzar phar ang chuan a sipai te chu inzar phar ve turin thuwa pe a tlang sang oman ni van falan sipai in rem dan angin anin rema hi Persian sipai ten an hual be thailo no turata na ti ni sipai chaklo zok ta chu alaya din tiran ni a raldau thiam zok ta chu asira an rem thunga General Miltiades atum dan chuan mel ma sipai ta chu asir lama tangin an bei tananga an ne nei chuan an nuwa alaya sipai om ta chu an pui chau don ani rem ro na thatak mai hlau thon om em si ni an boina bel cha turin Persian thalkap thiam te an lom chewa an ni hi metar zani tang po lom thaman ni Greek sipai te chu zoi muangin an chetrana anin rem dan anga an kal lo nei chuan Persian thalkap thiam ten hun tha an nga la tuk don ani General Miltiades chon rin lo takin thu pe ka chua Persian sipai omnan thlen ma metar zalo ma chuan a sipai te chu chak takin an tlan turani a Persian te chon mak an ti hle a Falangs anga anin rem hi chon sipai te hi anin thuam na le man ruaringot po ke som thum vel dona rit ten ni thina Persian te tan po mak ti lo thei ani lo ni Persian thal sur te chuan in chiat na a thlen meu lawa chumi nuwa sipai te anin ma chon ta a thisen a chuak tran don ani miwal anga in baina te chu a ro thap hle a atir lama chuan Greek sipai te chuan an daulet thei maya nima sila an mel ma te chu an tam tham ema wangin anin rem na laya ding sipai te chu an tlosop thanani hemi mu hian Persian General data cha chuan sipai thanem zok atir bel ngala Greek sipai te an chaklo mai dona an lan line anin rem na sir lama Greek sipai te chuan ne na changin alai sipai te chu an pui man hramani Persian sipai te chu mun thum lai tanga bai an nita a an then te sang tel thi an mu chuan Persian sipai te chu an tal buina sa hlea hei in do na an ma chon zinga pakhat mai ani talo an mel ma ten an suat me kani
Persian sipai te chuan long lampanin an plan chia Athens chuanin nena an changta ni nena changto ma se Athens lampana kalmek Persian sipai te chu arang thayang bera an bailet nga langaya chau soi manan ni lo ni miltai da chuan Athens mesia te nena Persian telaka an tlomani chuan an nun na latura an thupe kha hre chuaka Athenian sipai te aya Persian long mel an moni chuan an chungte an chan mai a hlomani thuking tu fide peti su chak takin Athens lampanina chuak ngala kem somli le patni zet atlan nuwa Athens ko na thlenga athok top ma hretin nena an chan thu a soiman shramani ain pek na ro pui taka wang hian ama hriat rangnan voin ni thlengin marathon hi tlan thinani Persian hoin Athens long chal munan thlen chuan miltai ne sanle a hauta chonin an lo ngak thap to a marathon in dona huna khan Persian sipai sangrung velzet an thi line Greek sipai ro zasam gole patni le kan thi thunga nena chan theni don lo ti hriain Persian general daita sa chuan Persian lama let le turin thu a petaringotani hetia nena an chan nu hian an pathian te nena lom thu soina tan Greek how thil sak zinga lar bermai Parthenon chu sak thanania ambik taka an pathian nu Athena tana an hlanani Indozo nu atangan nirei lo tea Spartan te po an thleng ve ta Athenian ten nena an chang thei chumak an ti hlom leni marathon in baina tual zola te chuan Persian sipai ruang te chu alet rem rum hloma thil ti theina na sajok pekin an ati thei ome marathon huna Greek sipai te nena chan hi nena satliani lowa voin thlenga khotlang nun kan chom nun chho zel theina dana nena poimo bi kani Persian te chu tlom ma se annal deire sa chuanin phubalak le atum tlatani heti hunlai sipai chak berle tamberdin ma se alalram hun then khata helna achu fo wangin atumang takina chak theilo thunga lal deire sa boral nuin afapa exist sa chuan apa ai aron oa ani hian alalram chunga helta chu harsa lewno takin atuk dol hloma apa thil tum akal tlang pui theidon tinani Athenians laka an tlom na kha kum som lai aliam le man to a amang thokan Persian sipai te chuan Greek lam an pan le to ni exist noya hian Asia le Europe khomwal puin kalpo thaina tur leilon donia hei hi Persian sipai ten ol samzoka dardana le satanga Greece an thlen thaina tura ruam manani Persian lal exist chuan Greece khopui te min turin palaya thira Persian lalma antulutani chuan zo anyang tiani hei me baka hian Persian palai te chuan Greece rama leile tui an phut tel boka he tu hian thria chuan Spartan te chuan palai te chu andu angzat tuila turin khwar khuruma an thlak ta vek mai ni Greece khopui hruai tu te chuan Corina in khomin heta hian Persian ral laka an him theina tan tan rual an relani Athenians le anin dawlong chak danglam takta chuanin tuipui lama Persian te an bainga leilama ero Spartan lallianei dasan asipai te hawanga Thermopylae hmuna dan be an tum donani nimasila Spartan te chuanin Carnia hun pui an man lai ni a hemi hun chung hi chuan thisen chuale in dawlam reng renga tel phal an ni lawani lianei da sa chuanin Delphia omzol nei te ron ta a heta hian Hercules lal thutlenga thutur manga in thoina an nei lo ni chuan Persis afa thin rimna chu an dan zo arin lo thuwa no hrilani ma sang Greek thon thuwa chuan pasal tha Persis a hian in thla thanem takanaya an zinga hian Persians te po hian telani hetiang deuh tho hian Hercules a thla te chuan Sparta hi kumsatel te me an lo obve to bok thina hetiang ani taka chuan lianei da sa chuan in Persian te ma chon chu ati ngei tura angaya nimasela sipai zongjong a hruai theilo wangin sipai chathum a thlan chu te chu lalveng tu angin indona tual zol panin a chu puita ni antum rampana an kalna hian Greece khopui sang sang atangin sipai engmo zat an nei bela lianei da sa hian sipai sanga velai chu Thermopylae a thlen puini heta hian kham ko tlang lam naya Gate of Fire an ti mai huna tran hunan khwa helai mun hi kalkong zim takani wang sipai nei tamin omzia anei lo na munani Persian sipai te chu an lo hnai zela noi thum vel zetan ni lianei da sa muturin exist chuan in palaya tira
Spartan le Persia te chu tang ruala Greece pumpui op turin at hlемani nima sela Persian thuna ina hnuaya an kuna ngai do na wangin lian da sa chuan in na hnola Persian palai lungoi lo chuan kan thalmu te chuan van te ki an hlia vek thesin te in vona oka chua lian da sero asam chete lo ani chuan dai hlim hnuaya kanin beidon ti na ni chu te in achang du lekani Indotana niya Persian sipai tha sakur chungchung ta chu kalkhana jim ema wangin an chel hei theilowa thalmu ta chu sur sung sung ma se ompho thada kan nei awangin Spartan tetan boina tham ani lo ni atopa chun mi mal in bai mai lo chu Persian ten du thlan turan nei tanawa ma se Spartan te in rem dana wang chuan ma an son thai meu no ni an sipai chuan vor sipai thi theilo an ti mai te po Sparta te chuan an lo chinglet ne hleni exis chu Greek sipai tlem te laka amol phawa an ruam man chu akal tluang hri hle mase Greek ho chuan an hnampui affiliate chuan a phasan tatlat maya Persian te chu kele beram veng thin te kalna thin kal khan a ko muwa hei hi Persian te chuan lianai da sale a ho te hual be nan an manga hei hi a hriat chuan lianai da sa chuan a sipai then kha chu in lampan turin thuwa pe a asipai rinom zathum le Greek sipai sang khat vel nen Persian te chu an lo ma chon don ani huaisen takin lo bailet ma se Persian te chuan in an suat ne hle a in beina zo nuin exes chuan in lianai da sa lu chu fei mora tarin chapau takin Athens lam apan puita ne Persian te hna chan hian in bum na mai ba ka ro sum le pai lama na sa takin ngonga na ya Athenian sa chu in daw na lo thleng mai turin pu achana hunatan ni sari pe kan ni linai da sale asipai zathum da chu martar ran lo ni ta voin thleng hian achan chin hian soile zir a hlo hle renga ni Persian lal ram chuan in Greek khopui ta chu adau mup mup to a har sat na em tok lawin an mel ma ta chu an tu dai zel hrini nima sela an be se ang ngot chon thil la ol sam don hau no mai Greek khopui sang sang ta chu Persian ral dau turin anin thurwal hloma leilama Spartan hawin Thermopylae lama danan tuma tuipui lama Athenian te in dawlonga puimo tak zet donani Athenian te hi Themistocles ta chuan in a hawa ani hian kumsom liam ta khan Athens mi pui ta chu in dawlong nei puimo zia lo hriat tir dei to a achan chu marathona Persian te nena anin daw khan abul tan na chawani ti a hriat wangani anin dawlong ta hi longkar tu chhong thuma anoma wangin Tiramis tia kawan nia heti hunlai in dawlonga a thaber polan ni anin daw tan tirlama khachun heng in dawlong ta hian leilama Persian te beimek Spartan te hualbe anni lo na tura pui khan tumberania nima sela lianai da sale asipai te an tlom ta ka chuan Themistocles chuan in dawlong ta chu Athens lama ker turin thuwa petani Spartan te an hne hnu kha chuan olsam takin Greek khopui ta chu an la zung ta a Athens an thlen meu chuan khopui chu rausan lo ni to a Athens na chambang ta chu Persian sipai lo thleng tura wangin thi tur chiang sa ngai an ni exes chuan in khopui chunga thil hlu ang ang te a khom hnuin Athens khopui chu a hal ral veka atopa chuan apa thil tumte ati hlo tling thei ta ni nima sila an hne na chan chu alat luan thling lo ni Athens in dawlong ta chu a hne le phoda ngai dona Themistocles le a ho ta chu Athens bula Salamis hmuna anin khuara an mang an na bel chana turin Persian te chuan an ni ain in dawlong som hi le pakhat lai nan nga zok ani Greek in dawlong ta chu changkang zok ma se Persian longpu te hi Phoenician le Egyptian an nia ton thiat nei thatak tak an ni hlomani nena chan chu thil theilo tluk ni ma se Themistocles chuan a mel ma te chet lak thin dan chu lo zir chiang lok vek to a Persian in dawlong te hian nai taka in beile in dawna harsa an ma chon ngai meu nowa an mel ma te tham lung oya phatsan an ni no bai chu an ti dan lar takani hei melita sale Thermopylae po athleng nge a tuntuma ero Themistocles chuan hei hi amang tangkai ve thung don ani an chhelori nom tak chu Greek phasan tu angin exes a hnen atira ani hian in Greek longte omna hmun chu loman an pe ni chuan a hril tur thu soini chu thil chuan Persian te benga ver hlea Greek in dawlong omna hmun te chu a soya hei me baka hian an sipai te chu anin thurwal lo ni na soitel bokani Persian en thlatu te hna tangin anin lungro lo thu hi hreto a
tum dangang bokin an mel ma te chu phatsan an le don ti chu an ring het burmai ni exia sa chuan an in do long ta chu Greek long ta nuai chimit vek turin Salamis lama chuna tir chuak ta a mel ma te thangkama a ok chiang hle ni Salamis an wa thlen chuan an bei siang reng chu ni talo Greek in do long ta chu in do turin alo in ral ring lok vek ta in thuro lo chu soi lo thi an huam em vek zo ka ni Salamis mun chep takani wangin Persian long tam tak chuan in omzia nei theilawa in do an tan rolin Greek in do long ta chuan in dar tlang mangin Persian long ta chu bain thanem tak an pil ngalani a then tlan se thai ten hena chuan in hnai chil takin an in beita a Greek in do long ta chu han her kwal vela ol samzo ka wangin Persian ta chu an hual bet tan ta atam jok mani se du thala han chet na hun le mun an nei lo wangin an mani long ta chu an in ti cheton velani exia sa chuan a long chemek chu alal thu thlenga tangin a lo thlira oi har sa ti hleni Persian in do long ta chu pakhat te in an pil pheu ta sipai sang tel chu tuya an tla hlum bokani Persian sipai tui hleu thiam vaukom lamai na hai chuak te po tui puya pilang reng an nia khomola Greek sipai ten an lo chang ran to ni Persian te chuan an long mun thuma thena mun khat an chan to wangin an chak don lo ti a chiang ta nung tol tura thu pe kan ni Greek sipai te chuan nenan changa Themistokle a hauta chu Greek tuipuya ro rel tu an ni chun zom bokani classical out lendona wangi in do chu chol sana ngai thrin dona athens ko pui tlu chto chu khovela lalbera in ngai exes chuanin omnat la ka angai lawa a hauta chu asia lampanin a ho santane Persian sipai thanem takeron la cham banga General Mardones sa hnuaya Greek khopui dangte latura thupe kan ni Persian de khan Athens sa chu nuai chimit vek theima se tuipui lama in daunan tlomio wangin tuipui na hual vel Peloponnnesia ron chu antan ti chini to lawa Mardones ale a hauta chon Greek khopui dangta chu bain thilhu tam tak an lata zela Ismas muna Spartan hawin an lo dana wangin Peloponnnesia ro an thleng thei talawani Greece marlam zongan ne nuwa Persian sipai te chuan chimlam panding le ngalin Greece rampum lakan tumani Persian sipai te chu boetia hmuna platia khuwa anin kuna sipai nuai thum vel don an ne platia khobula tlanga tang chuan lianei da sa thlak tu leilok lal pausane sale a hau ta chuan an lo changa pausane sa hian lianei da sa fa pain lal thu thlenga thu tura kumatlin ma chu lal ne na achel don ane Greek sipai te hi ral do mi tak tak singli le an mani ai o thei tur singruk bor vel Greece ko pui sang atanga kal khoman nia Greek sipai te hi tlanga munan khora mel mate la ka mun himani awanga ni avelama Athenians omin alaya shuine na po chan lir thaya oma mun za berding lama Spartan te an bokani ni ngo za ta liama in daw ngal mai lawin an pathian te hena in thoina te nain mel mate bai hun tur hun tha an dilani General Mardones sachuan Greek sipai te rel ru ti nualna ni bai sain sakor chungchuang thalkap thiama sipai te chu Greek sipai te bai turin thuwa pe a hein baina hian Persian sipai lal pakhat chu athi te lawangin Greek sipai te an phur thar hle thunga Persian lampanin anon in hung naya mase anin bai mai ngam chuang lawni Spartan te chuan in dawna tual zola Persian sakor chungchuan thiam sipayan machan chuan threa Persian te point Sparta te mun chu athazok ti hriain an pan mai ngam bik lawni Persian sipai te chuan Spartan sipai te tuilak na hnar an dang chat thei hlau maya an din mun a chetak zetani ril tam le tui halbok Spartan hotan mun ngai reng thei ani talo Persian ho han baila ti chi ani bok silawa nung tol mai an rel hluta a ma se mun sang atanga sipai kal kho mania wangin zenai takin anin rem thei lawni Mardones sa chun hetia Greek sipai te tal boy a mu hian a sipai te chu bai turin thuwa peta a Persian ten in rem na nei Thebians te chun Athenians te chu an bai ta a heti lai mek hian Persian sipai tamzok chun Spartan te an bai bokani nuai chu mi vek tum ma se Spartan te in dana an su thiat thei mai bik lawa Persian sipai te chu tlang lampanin an kana ma se an thalkap thiam ten an mel ma te an tungsal hun an ngak masa thungani hei vele hian Spartan te chu nanon bai let thunga
chung lama tangan ni baka anin khwa khirna sakna le huai sen na te wangin Spartan te chuan Persian sipai te chu annor let chak angreng hlea Marco-Danias ne ama veng tu sipai te omna hun an thleng man tre pani Dairi sa chuan sipai sakora chung chuan thiam te nen annor let ve ngala exis noya Greece rampum opchu an thil tu mani mase antumang thil athleng ta hau lo mai Spartan sipai pakhat chuan sakora chung chuang mardia sa chu lungina vom hlum hlau maya an hau tu athi ti an thriatin Persian sipai te chu an tan chia tlan cheve lo te chu tha nin tips khuwa pana tlan chia te po man nin tha ani thau bokani Persian te chu ne anni ta a an sipai te po nuai chimian ni atopa chuan run tu nei lawin Greece chu azalen ta bokani Indo zo nu hian Spartan lalpau sane sa chuan Persian general Mardone sa buk chuat lo a Greek sipai ten Persian ho sak danan mu chuan mak anti hlom le a anni laka chuan Greek mi ho sa ta chu nep te an ni Greece ado lai khan exist a khan Greek mi ta ro hlu a khom teu maya ma se atum ber le Greek mi ta nei hlu ber an salen nero a chu sak thai ta lo ni